LPS khun hnathawk huang thlirtute chibai ule. Hei tunah hian Serchhip Market kawtah kan ding mek a, kan hnungah hian Thlaithar Kut 2018 banner lianpui mai lo intar a, Zawlpui kut hnathawktute hi association mumal takin an awm a, member pawh 200 dawn an awm a ni. Chung active tak tak te leh Horticulture Department Serchhip tangkawp te chuan vawiinah hian Thlaithar Kut an buatsaih a, chuan Kut programme hi a kal chho tan dawn a ni. Kut hma hi chuan helaiah hian Thlaithar hi lei an phal rih lo a, Serchhip Auto Rickshaw te Taxi te helai stand ah hian dawhkan an siam thla ta teuh mai a, chu laiah chuan thlai thar kha an dah ta a ni. Lai hian an indawr dawn vel a ni. Chuan kut programme ah hi inchung Market Office chung zawlah khian programme function tawi te neih a ni dawn a, Horticulture Director in kut hawnna a nei anga kut hawnna a neih zawhah hian heng lai thlai thar hi Khar chhawng retin tlawm zawkin vawinia hian an lei dawn a nih chuan Serchhip District ina Thlaithar Kut a vawi khat buatsaihna hi thlir ho kan han tum dawn a ni. Zirtawpni March nikua 2018 a Serchhip Bazar chung ber Hulhliap hnuaiah Zawlpui kut hnathawktute puala Thlaithar Kut hawnna programme chu chhun dar 12 ah tan a niin he hun hi Horticulture Serchhip Division DHO Pi Margaret Vanlalzamin hneh takin hun a kaihruai a, kut buatsaihna tur hi a hranpain sum a awm hran lova, exhibition neihna tur sum tlem te hmanga hotute dil chunga kut buatsaih ta an nih thuin bul a tan a ni. Hun serh Rev. H. Lalawmpuia'n a hman hnuah zaithiam leh fiam thuthiamte nen hun hlimawm tak hman a ni a. Kut hnathawktute lam atangin PC Siamliana, Chairman, Serchhip Agri and Horti Cooperative Society Limited in Horticulture Serchhip Division nen awmze nei taka hma an lak ho dan te, kal hrang thei an nih loh zia te, nasa taka min puihna avanga tun dinhmun hi thleng thei kan ni, a ti. Joint Director Pu K Lalduhawman thutawi a sawi hnuah Horticulture Director Doctor Elizabeth Saipari chuan Kut hnathawktute hlawhtlinna, kan ram leilung thar ngei, zik hlum bawk bawn, thlai chi hrang hrang hetiang zozai han hmuh hian min va ti hlim tak em, ka hahdam sawng sawng mai a ni. In thawhrim leh taimakna hi entawn tlakin vawng nung zel teh u. In leilung mil tur, thlai chi, variety, duh bik nei thei khawpa in tui chilh thei hi in fakawm hle a ni. Thlai ei chhetu rannung venna leh harsatna in neih te Department mithiam te rawn hreh lo ula, an thu leh hla ngaichang ula, rinawm takin taima takin theihtawp chhuah zel rawh u. Department hian a theihna tlem hle mah se a tih theih ang chhun chhunah chuan a tlan chhe ngai lo vang tia a sawi hnuah Thlaithar Kut 2018 chu a hawng ta a ni. Lawmthu sawina Lucy Zaithangpui HDO Serchhip Horticulture Division in a neih hnuah a duh apiang tan thlai thar lei theih a ni ta a ni. Kan sawi tak ang khan helaiah hian a man a tlawm em em mai a, khar chhawng ret vek a ni a, chuan mipui hian an lo nghak hlel tawh em em mai a, an duh zat zat kha an lei mai dawn a ni. Chuan vawiin kutah hi a danglamna em em chu an thlai thar re re kha Zawlpui hmun atangin Aizawlah motor tam takin an trip thla thin a, an load hun hunah khan an chhuk thlak pui vang vang mai thin a, khatiang kha a ni ta lo a, helai hmunah hian a rawn lut khawm vek ta a ni. Tukin zinga an tam lak te nia, nizan thim tawh hnua an zik hlum lak te, bawkbawn lak te ti hian phawrh ngaihna pawh awm lo khawpin bag nen a vum hnek hnuk vek mai a, mipui hian a tlawm dawn tih an hriat avang khan function ah khan lo nghak vang vang a, tunah hian an duh zat zat an khar thei a, chu chu Zawl khawpui lamah te, Lungleiah te, District dangah khan a khar chhawng pangngai khan an la darh dawn a ni. A hmun hma hian min zo lo lek lek em aw tih tur khawpin kan chep a, amaherawhchu ruahmanna a fel fai thawk khat a, ih a hmun chep ang angin helaiah uluk takin Horticulture Department staff ten an lo buaipui a, zing atang khan ih kan lo nghak hlel em em ringawt mai a ni. Chuan tunah hian an lei ta chur chur mai. Vai an lian em em mai, tel lian em em mai hei. Han keu darh pawh ni ila zar du mai lian pui pui mai a kha helaiah hian tlawm em em in he kut den chhen hian an rawn chhawp chhuak ta a ni. Khar chhawng ret ang hian mipui lei theiin chhawp chhuah a ni ngai lo, a hlawmin khar chhawngin an la thin a, amaherawh chu vawiin kut hi chu ih ruahmanna tha tak avangin mipui lei theiin tunah khan kan tlang zarh ta chiah mai a, in hralh tan chiah em i tunah khan? Aw, hralh tan chiah. A nuam em? Nuam khawp mai. Hei tukin zinga in lak ami? Umm. Te len za vel nge an rawn lak reh reng? Ui, ka hre chiah lo, keini chu 30 vel niang. Mi hrang hrang ta nia maw, tel 200 leh tih vel niang hemi awm ho hi chu. Vai an leh feren te pawh tel a ni maw? Aw, a inkawp. Zing dar an za vela in lak nge? Zing kar atang a ni tawp mai, khawvar tir atang. Kut in rawn chhim ve hman em? Aw, hman e. A hlawhtling in ti am vawiin kut hi. Hlawhtling hmel khawp mai hei, a nuam khawp mai. Kan lawm lutuk e aw. Aw, ka inpawh kan. Lo inhralh teuh teuh rawh se tihian umm lo inhralh ta chur chur mai ni. Tihian an tel zo ti tih chauh a ni. An lak ang ang kha i pa an rawn thun tawp tawp a, chuan helai hmunah hian hmun leh hmunah live in an han tel chawp ta a ni. A fresh rem rem hle mai a, tukin zing khawvar hnu a lak vek a ni heng te hi. Chuan zaninah district hrang hrangah Aizawl te Lunglei te leh hmun dangah an han la dar anga, Kharchhawng ten an han la dar anga, tuihnai takin fresh takin naktuk Inrinni bazar ah hian kan lo lei hlawm dawn a ni tih kha kan sawi tel ve hrim hrim duh a ni. Ka bulah hian Pu Kelal biak tluang a awm a, helai thlai thar kut a tomato rawn chhawp chhuak tu a ni. An bawr nasa lutuk a helai ah hian a zo mai dawn a. Kuinte leh za vel nge Pu Tluang i tomato i rawn chhawp chhuah tun kut ah hian? Kuntal ruk leh kei 30 vel ni. Aw. Kg engzah hisapin nge tunah hian an lei mek? 30 in. Heta kan khar tin a ret ang a nih chu. Aw. Bazar ah zuar chhuak ta se engzah nge aniang? 50 60 a ni ngem? Aw 50 chang chuan 60, 60 kin an zuar a, amah chu hmelchhiat te engemaw chang chuan kei hnih kei thum an lei dawn chuan 50 ten an pe maw? Aw aw. Inkian deuh ru pakhat in kg hnih bak lei su te han tih chi ni lo maw? Saw chang lo an awm teuh dawn sia. A tih chi ka hrethiam lo hei a tih ngaihna vak awm lo. Tukin zingah pawh khanin Kuntal khat leh tih chu kan hman a maw chuan hruaitu ten a ti hrih lo ang u kut zawh ah i ti ang u an tia chumi chung chung pawh khanin an hawng a ti khan an ras khawp mai. Chuan vawiin kut chu a hlawhtling tihna a ni tiraw? E hlawhtling khawp mai hei a hlawhtling khawp mai. Chuan kum dangah kut hi la hman zeuh zeuh chi a va ni awm ve? E a ni khawp mai. A nih leh Zawlpui thlai thar chingtute hian Kut han hman hi hei a vawi khatna a ni ta, phu in inti em? E, phu ka inti khawp mai. Tomato chu min ei reh reh a. Aw, tomato a ni mai bawk bawn pawh hi a dahna tur kan nei lo a ni. Hetah pawh mi pali panga kan awm a ngai sia, ven a ngai bawk sia maw, kan inchan lo a, bawk bawn chu kan dah tawp mai a ni. A ni leh, tomato chu green house chhungah nge ni a, open air ah? Ai, Open air ah khan green house ni lo open ah. A ni tak chu. Quintal za vel nge thal beisei dawn reng reng? Quintal 40 vel chu kan beisei dawn a nih hi. Tun vawiinna kan lawh nen chuan quintal 20 vel chu kan lo tawh. In kal leh zelna tura duhsakna kan hlan chauh. Aw aw le, ka lawm e. Hei hi a tomato chu nia, pakhat kg hnih te te ten emaw han sem darh dawn ula kan ti a, amaherawhchu chu tih tak tak thei lo a min. Khar chhawn te pawh an duh thei a, chhungte han lei kep lawp lawp te, thenawm khawveng han inthawn te pawh kha an awm ve a, mi pakhatin chuti zat pawh a tih hleih thei lo a, hei motor kawng ti zam khawpin helaiah hian an bawr ta luih luih mai a ni. Engpawh ni ta se, he kut hi a hlawhtlinna chu mipuiin an tel mek a ni tih kha he a hriat theih mai awm e. I tomato in va lei nasa ve, kg in zai ngei lei? Kg ah 30 in. Serchhip khawi lai ngei nawm? I veng chunga khitah. Hming min lo hrilh teh. I Mamawi Seni. In va lei tlem ve duh ang tawk a lei thei lo mi? Lei thei tho e, a kan chung kan tlem deuh a lei tam vak ngai pawh ka ti lo, ei chung a rei dawn a. A ni tak chu, ni dang lakah chuan a tlawm em? Aw tlawm e, khar vak te pawh a chak awm. Khar vak la naktuk a, a thar in thut pui ve mai la tiraw? Ni e. Va chan mai kha har em? Aw har lutuk, hei kan kan inchuh nasa lutuk. Awle, hei an inchuh nasa a ni ni e, patla khaitu kha pakhat a ni ve mai sia, min bung hmasa rawh an ti nuai nuai mai a, chutiang khawp chuan helaiah hian an bawr an buai hei kan hmu vek a ni. Aw he kuta hi a hlawhtling hle mai tih kha kan hmu thei awm e. Tlai dar thum dar li thlenga he kuta hi neih tur ni mahse reilo te hian He kan thlai thar hi an lei zawh vek mai hmel a ni. Engpawh ni ta se, ni kan daih lo deuh a nih pawhin he kut hlawhtlin zia chu kan hmu thei awm e. Serchhip Horticulture Division Officer Pi Mazami nen kan han ding dun a, Pi Mazam hetiang ang kut organise hi a hau tak viau in ka ring a, engti tia han ngaihtuah chhuak nge in nia, tin vawiinah hian an lawm a hlawk an inti viau mai a, in han ngaihtuah chhuah dan a te. Kan han ngaihtuah chhuahna chhan tak chu Hei Zawlpui area thlai chingtu an chinna hmun te hi Serchhip a ka awm hma chuan ka la hmu ngai lo va. Hetah hian min han post a, ka zuk fang vel a, hna hi lo thawk nasa em em mai a. An thar chhuah hetiang anga tam hi a ni ang tih hi ka ring ngai lo a ni. A taka kan hmu kha thlai thil dangah te pawh kut an hmang neuh neuh thin a. Chuvangin hetiang khawpa tam I thar si hi engvangin nge maw kut hi kan hman ve lovang le kan ti ta a, hei thlai chingtute nen hian anmahni khan in than lo ti em em bawk a. Tin, an hnathawh nasat zia ka hmuh hian hei zing dar rukah te thlasik lai te pawn kan zu kal hian ei anni chuan lo bung mawlh mawlh zel tawh a ni. Dai hnuaiah pawh khawvawn hnuai lutukah pawh Khatiang khan khawvar hlim atanga thim thak thleng a thawk thin an nih avang hian an thawhrah hi an seng tak meuh ka ti a, an phurpui awm ka ti a, kan tih theih ang ang anmahni ih hamthatna tur leh an thatna tur hrim hrim a ih thil tihpui hi a nuam kan ti tawp a, tin kan director te hi thahnem an ngaih bawk avangin hna kan thawh theih nan chuanin ih an inhuam em em a, Mizoram hian ih hetiang khawpa thlai a bik takin zik hlum te bawkbawn te an ṭam te Maw hetiang anga i thar tam hi Mizoram hianin hre ve se kan duh a ni. Mizoram mipui zawng zawng hian chuvanga tiang kut hi i hau tak hle mah se han buatsaih kan ni e. Bawkbawn quintal sangte lan thar a, zikhluma sangte lan thar a. Zawlpuiah hian eng ang variety nge an zikhlumah te an duh bik a, in inpek thin? Umm, anni chuan Indam 1299 hi an duh deuh ber a, a nih loh chuan an duh vak lo a ni. Variety dang hei hlum lian deuh te hi Pe thin mai la, an ching tha vak duh lova kha kha an duh a, kha kher kha theih hram hram chuan kan ngaihtuah sak thin a. Tin, Raizaki hi an duh em em mai bawk a, chumi variety pahnih chu nia. Tin, Bawkbawnah chuanin local variety hi an duh tlat mai ni. Ih, hetianga hybrid te hi an duh ve lova, Mizovina kan bawkbawn pangai maw, bai atan te pawh kan duh ber ang chi hi. Tiang hi anmahniin a chi an inchhuah a, ih, khatiang kha an duh ber. Chuvangin, ih. A seed selection ah pawh maw a thlai chi lo siam leh zel ah pawh khan an uluk a tian an ching chho zel a ni. In thaw ho zel na tura duhsak na sang ber pi Mazam kan hlan che aw. Aw kei pawh le ka lo me. Zingkar atang nghak hlel tak mai a lo thlir tute zawng zawng khan tunah hian an lei ta a ni. Kut hma hian lo lei miah lo tur an ti a, amaherawhchu an indang seng lo a, cheng eng emaw zah chu an lo lei tawh tho tho a ni. Mipuiin an nawr nasa a, an rawn hawng a, bag te an rawn hai a, A lo theih loh an ti a, tam tak chu an lo hralh tawh a, amaherawhchu a nawlpuia chu ih tunah hian an hralh ta a ni. Ih a chhan chu heng lai nghaktute zawng zawng pawh kha kut function ah t-shirt var hain an rawn chho vek a, ih chuvang chuan helaiah nghaktu an awm lo a, khami kut khaihlak reilo te tih bak kha chu a zova ti hian an thu ta a, mipui hian tam tak in nghakhlelh takin ti hian an lo thlir a, khiah khiah ti khian traffic va ti zam deuh ti tih va ti tawt khawp hian helai Serchhip bazar hrul Ih auto rickshaw taxi stand thin khalai pang per chho zawng zawng ah khan ti hian ih pandal zar in heti hul hliap zar hian ih thut nan lo buatsaih sak ta horticulture department khan ti hian lo ri chho ta luih luih mai a ni. He lamah hian lo tel pawl khan awm ta a ni. Zawlpui zik hlum te an tam te bawkbawn te khang ho reh reh kha a ngai ang angin ih bag ah satha bag ah an rawn thun chho pawp pawp a mahni hming a pawnah an ziak a a bakah kha chu helai hmunah An tel chawp vek ta a, khar chhawng retin tel lian ṭeuh ṭeuh tak mai khan helaiah hian an tel ta mur mur mai a, khatianga live ngawta an hnathawk laiah kha he kut hian a ken tel avangin hmun leh hmunah hian an tel tir ta a, chu chu an buai luai luai mai ni laiah hian a nghaktu hian khat chho vek a, lehlamah hian thuah tam takin mipui dawr tumah khan khat chho bawk a, ka pu khawngaih takin hming min lo hrilh teh a. Aw, ke khual luna a ni e. Huan in nei em kha? Aw nei e. Aw Zawlpui khawi lai nge? Aw Zawlpui keini tak khu Zawlpui a awm kan ni. Zawlpui zau. E a ni tak chu. Zau hrang hrang pasarih vel lai kha a awm tawh. Aw ni e. An ṭam hi la hnem em hei tukin zingah? Aw la hnem a ni ve mai keimahni a ro ro chuan. Chuan helaiah khan tel chawp vek ngai a tiraw? Aw tel chawp vek a hawn tur an tia helaia tel turin. Friend leh vai an te ni deuh mi vawi nei lak. Ber friend leh vai an deuh vek a ni. Kha tunah khan ila beng belh miah miah mai a kuang engzah nge aw a lian tha dawn hle mai a che engzah tur nge kha kha. Hei 20 man tur a ni hi ti hian man man deuhin vawiin chu kan pe dawn a ni. He 20 man hi Aizawlah 50 a tling dawn a ni tunlai boruakah chuan 20 a ni a kha chhawng zawk hian An thla hlel em em mai tunah hian an lan nasa dawn a ni. Mipui helai tual chhung leh a khawchheh vel mi tam tak pawh rawn chhim tun awm a, chung chuan duh tawk an lei anga thenin an khar anga chu mai bakah Zawlpuia rawn khar chhawng thang te pawh khan helai tho hian an lak a ngai dawn a, chu chu chan loh te pawh an la awm a, mipui leh khar chhawng kha kan in insul ta nuk nuk mai a ni. Engpawh ni ta se kut hlawhtlin zia a hriat theih mai awm e. Kha kapi pawisa i va thlar nasa ve. I va ak hnem tawh ve kha? Ak hnem ve tawh a ni mai. I hralh hman nual em? Aw hralh ve nual mai. A mai an tei nei tlat a. I tel khat engzai nge tunah i hralh? Sawmhnihin. A lian tha em? Aw, kan tel tha ve deuh. Aw. Helai khar chhawng ret ni lo ta se tel khat chu engzah man vel nge niang? 30 vel niang. Chuan mai an cho mi vawiinah hian i rawn pho chu. Kawn te, an ṭam te, an thur te. Aw. E khai. Hei a dawrtu hi an ṭhahnem min ti em? A lu hai thlak em? A buai thlak lek lek em? E a kan buai ve ang reng khawp mai, a lun ve reuh sia maw? Tel chawp nen phei chuan mahni chauh chuan ti ngaihna awm lo ang tawh. Tia ti ngaihna awm lo, hei min pui a ka naute ho hian. Aw aw a ni tak chu. Che vela hi an tam hrim hrim, chhungkaw khatah member eng emaw zat an awm a, khang khan an inpui a, chuan chhungkua pawh hi zahnih dawn an awm a, khang khan helaiah theih ang angin an rawn inbeng ve ta a ni. Heta thutna rawn chang lo pawh hi chhungkaw eng emaw zah an la awm a ni. Chuan tunah hian bawkbawn te, maian te an inchuh mur mur mai a, min buk hmasa rawh, min buk hmasa rawh tih kha a neitute helai thu te buaina ber a ni rih mek a ni. Zawlpui leh a chheh vel leilung hi a tha hrim hrim mai a, an van nei a ni. Mat lui lianin a rawn chim thin a, a kamsan leh a, khang a kamsan kam zawng zawng kha Nul huan tha em em mai a ni a, tah chuan thlai hi eng pawh an han ching a, uluk tak leh taima taka ni sensa hnuaiah an han beih fat fat hi chuan an hlawhtling zel mai a ni. Hei tun dinhmunah pawh hian bawkbawn te, feren leh ah thil chi hrang hrang kha an rawn pho chhuak teuh mai a, helaiah hian tomato dangdai em em mai sam tawk ni awm zawk nau lu tih a dawn dawn mai hi an dah teuh mai a, heng te pawh hi Zawlpui open air a an chin a ni. Eng variety tak ni awm maw kan hre lo a, amaherawh chu kan la hmuh ngai loh tomato chi dangdai deuh te pawh Khulai Zawlpuiah chuan a lo tha thei zel a ni. Chhum lo chat lovin an lei luih luih reng mai a, a zo zung zung mai ni. Tam a awm thei lo. An duh anga tam an ni pawn an rawn la khawm bik lo a ni. Chutiang chuan dawrtu an van nei a, tin helaia thlai thar zuartute an van nei bawk a. Tun ang boruak ringawt a nih hi chuan hnawng awm lovin a fai vek dawn in a hriat a. He thlai thara hi min an bawr nasa a. An duh a hlawmin an la a ni. Ka pi khawngaih takin hming min lo hrilh teh. Lal eng mawi. Serchhip hawi veng nge? Hei bazar veng helai mi hi. Enge kha tomato mi lei tum? Kg zang nge lei dawn a? Kg hnih vel niang. I va lei tlem si ve? A ngai tam vak lo kan ti tawih mai mai a. A tlawm em vawiin hi? Tlawm khawp mai hei a lawmawm khawp mai kan lawm tak zet mai. Kg khat ka lo lei ang. Kan lawm lutuk e. Nang ka pi kg zang i lei dawn? Kg khat a niang. Khar chhawng teuh mai ta che. Nia chauhawm khawp mai hei a. Aw kan hlut lutuk mipuiin maw. Ka pi sal a nuam viau lo. Aw a nuam ve khawp mai vawiin ni chu a lawmawm khawp mai. Tuk tin hi kut ni mai se va tha awm ve. E kan ti khawp mai ni e kut hi ni deuh reng mai se langin. Kha enge thianpa in lo buaipui a. Hei bawkbawn te, alu te, tomato te a nih hi. A ret min hrilh diat diat ta che. Bawkbawn hi kg ah 20 kan ti a, alu hi kg ah zang kha alu hi 30, tomato hi 50. Chu chu Zawlpui khulai huan a in thar vek maw? Aw ni e, keimahni thar ve vek a nih hi. Khar chawng ret an ni ta tiraw? Aw vawiin chu hei khar chawng ret in hralh tur an ti a, ni dang aiin kan hralh tlawm a nih hi. Khar chawng pitlan mawi te ho hian an la dawn a ni, a hnukhawi dawn nge ka hre lo a, tin vawiin kut han buatsaih a, a tlawm a han sel huk a hi a thik te pawh an lo thik rilru deuh mai thei a, an sum tlang a lo hek tel reng em tih te pawh kha han ngaithla thei la. Pitlan mawi vawiina kut buatsaih hi khar chawng tan ih a hlu lutuk lo vem? Hlu e, a hlu lutuk ti hian. A mal hralh thei thei in tikhan an mal hralh anga an lei seng dawn chuang lo a, an lei bak kha keini chuan kan la ve mai ang vawiin ni atan chuan. Dan zah thleng nge tikhan in lo nghah, in lo hauh ve deuh em? Hauh ve deuh e, a ṭeh hei kan bial keini te phei chuan kan bial te tumah hralh an an tum lo mal hralh maw? Chuan inchhungah kan tel a tikhan an tel ang kha min pe vek ang. Trip engzah vel nge lak i tum? Vawikhatah kan nei hlawm teuh dawn lo a, tumah hian an ṭam a tam tawh lo avangin zik hlum te nen a a hmingin trip khat ang diat diat te chu kan nei ka ring. A per ang te te a khar ho hi awm kan nia maw? Hetia mipuiin an lei bak hi chu khar chawngin min laksak vek dawn niin kan hria, an lo la nghak tang tang dawh thei takin an ti a, a dik em? Umm dik e, an tian mipui vawiin chu kut a nih vangin mi malin duh tawkin an lei phawt ang a. An lei bak ang kha chu a chhunga thu ber bazar nu te nen kan insiam rem anga tikhan kan la leh mai ang keimahnin maw? Hetiang hian i lo buaipui na rei tawh em? Rei ve tawh e, ka buaipui rei tawh khawp mai. Hei zik hlum hi hmun tam takah hian nasa tak mai hian an lo chhep vum a, tam tak mai a ni. I mipuiin an han lei duak a, chuan mipui an la kian deuh a, an la zo vek dawn a ni heng hi. Ka pi khawngaih takin hming min lo hrilh teh. Tluangi. Quintal engzah vel nge i rawn ken chho ang? E ka hre lo a tam lo ang vawiin ni mi chu maw? E kg engzah in nge in tiral? 20 te an khar tirna hi 15. Chutiang vel chuan in tiral dawn a? Aw tiral dawn ni. In tiral vek thei ngem? Tiral vek thei ang aw. In zik hlum ho re re hi damdawi hlauhawm ang chi khan in kap em? Umm kap lo. Organic vek a ni maw tilo? Aw. Zawlpui zik hlum re re hi hun hmasa lamah te pawh kan rawn fang tawh a, pangang hian a ei tlat mai a ni. Pangang in a ei hi damdawi hlauhawm a awm ngai lo re re, chu chu ngaihṭha takin mihring tan a ei ngam a ni tih te pawh kha han sawi nawt ve leh hrim hrim ta ila. Pu Lalzuatliana nen kan han ding dun a, Zawlpui zik hlum ngah tak te zing ami a ni. Hei lai hian an lo chhawp a, a kau te an lo paih a. Quintal engzah vel nge in rawn ken chho ang he kutah hian? A tun tum ai chuanin quintal ruk quintal sarih vel bak a ni lo ang. Thlai dang nen kan rawn hawn pawlh a, anṭam te, bawkbawn te, tomato te a chi hrang hrang kan rawn hawn teuh mai. In chal hnem tawh em? Aw hei phai duak tawh mai. Thlai dang phei chu kan zo tawh. Vawiin chu a khar tirna ret a kan hralh avangin inhralh a kal a ni. A tlawm a kan hralhna hi maw? Ngatinge Pu Zuata kau kha i paih kher a? A leitute hian a chang deuh hi chu an duh lo a tian kan kheh a, a hran pahin a kau hi vawk chaw turin kan hralh leh mai. Chuan i zik hlum te hi damdawi hlauhawm te i hmang em? E, hmang lo, hei hi chu a lei tha in kan chawm a ni mai. Mahni pawn in ei ang kha nia nga tiraw? Aw ni e. He kut hi hlawhtling i ti em? A hlawhtling khawp mai hei mipui pawn kan hlut in ka hria. Awle hei Pu Zuata hian zikhlum tam em em mai a rawn keng chho a, bawkbawn leh thil dang phei chu thlang lama kan teihawi chungin a lo hralh zo vek hman a, mipui in an rawn bawr a zo duak duak mai a ti a, khar chhawng han khar tham pawh a nei tawh lo hial a ni, engpawh ni ta se a zo ngei ngei dawn a heng hi vawiin kut denchhen a rawn pho chhuak tute zinga mi farmer taima tak mai Pu Zuata a ni. Pu Chuat kan lawm lutuk aw. Aw kei pawh ka lawm e. Zawlpui zau velah hian society mumal takin kum tak tak an lo kal tawh thin a ni. Chu society chuan hruaitute pawh an nei thin a, an inthlang kual ve thin a ni. Chuan society chairman Pu PC Lalsiamliana nen kan han ding dun a, vawiin kutah khan ngaihnawm deuhin thu a sawi a ni. I kut vawiin a lo pian chhuahna tura Department te nen in thaw ho dan, kut lo pian danah te in phu reng em, kut buatsaih hi, thlai thar kut han buatsaih hi tih te kha Pu Siam min han sawi fiah sak deuh teh tlem. Phu reng em tih kha chu kan DSO pi pi ma zam hi a tha em a, thlai thlai chingtu te min ngaihsak a, kan ha a hria, hlimni pawisa a sawi ang deuh khan Exhibition tur tih a nia, amaherawhchu a tih ringawt chu a ni lo, ti zawng hian let eng tia ti hian thlai thar kut zawng hian a let ta a, director a lo phal bawk a, heti hian a ruahmanna in a hmalakna in kan kalpui chho ta, meeting kan nei a, a inpe bawk a, heti hian kan beisei na sang beisei na sang tak nei chungin kan han tia, hei hlawhtling khatin kan ri a, mipui pawn nuam an ti a, dawrtu pawh hei kan ngah a, kan thlai te hi Serchhip bazar ah hian a lut vek ngai lo va, tlem hi a lut ni dang hi chu hmun dangah phurh chhuah vek hi a ni a. Vawiin erawh chuan hei tam a lut tam khawp mai a, mahse tunah hian hei kan lo kan lei zawh sen hi kan ring chuang lo va, a lei hral bang hi chu hmun dangah kan phur chhuak leh tho ang chu. Vawiin kan kut hmang chu hlawhtling kan ti a, kan lawm khawp mai. A an hmu ngai lo a, tha tam tak hian Serchhip khua pawhin an hre chuang lo tak nazawng hi chuan an lo kal te hian khaw dang atang lo kal te officer te leh Neida atang te pawn Tata hotu te pawn lo kal hetiang a zau hi lo ni maw an ti zel a ni. Khaw thenkhat bawh khat hi kan zau khat ang vel khu a nia, hmun khu zau tak thui tak kan nei zau rang rang kan awm a, a phu ve chu kan ti a ni, hetia min tihsak hi chu kan lawm khawp mai. Vawiin thlai thar kut Serchhip a vawi khatna kan hman mek hi a hlawhtling em em mai, hei kan hnungah hian mipuiin an bawr nasa em em mai a, Kan Chief Guest zawm tak hi Doctor Elizabeth Saipari, Director of Horticulture a ni a, chuan vawiini a hun chep tak karah he kut hi min rawn hawn sak a ni. Ka pi, vawiina kut khuallian i rawn ni hi enge i rilru a lo awm he Zawlpui kut hnathawktute leh in naute inkarah te enge sawi nui neih mi han sawi chak te hmasa in. Kut hnathawktute a bikin Zawlpui area a Thuanthlai siamtute society te ih an hna an hah eh an thawk nasa em em a, chutah chuan hetiang khawpa kut siam theih a an awm hi a ropui ka ti a, anmahni pawh hi ka fak a ka lawmpui bawk a, tin anmahni chungah pawh hian eh lawmthu ka sawi duh a, eh kan department chhunga horticulture officers te leh an staff te thu an awi a. Practice tur an tih tih dan tur an tih ang thlap a, hma an lak theih avanga hlawhtling an nih pawh hi a ropui ka ti lehzual a, chu chuan an thawhhona hi a that zia a ti langin ka hria. Nachina function na i thusawi pakhat off season ah te hian tihna chang han hre leh zual ila hei kan hmasawnna tur a ni tih ah kha eng nge ni kha lai khan idea min han share sak thei ang. Aw, entir nan hei tuna kan DHO ina an han tihpui pakhat ah chu An thur hi an thur tel lovin Mizo chuan kan chawhmeh hi a kim lova, nitin zantin kan mamawh a, hei Mizo an thur pangngai hi maw? A hma chuan cheng sing khat lei vel khan off season a an tih khan a price a lo double ta a, a man a lo double ta a, cheng sing thum atanga cheng sing li lai te a lo lei thei ta a. Khang ang chi ho a kha nachang kan hriat phawt chuan chu mai lovah chuan Tampui hi Mizo te hian kan duh telh telh a, khang ang chi te pawh kha tun off season ah phei chuan han ti tel leh nghal seng chuan Tampui fur lai chauh a awm thin, tel khat cheng sawm ban ang kha cheng sawmli in an hralh thei dawn a, khatiang te an tih leh zel phei chuanin ih kan farmer te hian hlawkna an tel tam zawk ka ring. Chuan Zawlpui kut hnathawktu te bik hi society ah pawh member 200 dawn an awm a ni, active tak tak vek an ni a, 150 chuang phei chu active tak tak an ni a. Eng ang takin nge Horticulture Department hi heng kut hnathawktute chungah hian in inhuam? Aw, entir nan hna an thawk nasa a, an hlawhtling tih kan hria a, tractor an mamawh a, chuan tractor kha hmun danga kan la tih ngai miah loh ih an neih theihna tur kan ngaihtuah a, Neida te nen kan han sawi ho a tah chuan tractor pahnih a thlawnin kan pe a, chu mai chu ni lova Tractor khan lei lehna tur tractor hmang khan lei leh an la duh zel a, a thlai thar phurh bakah trailer te kan pek vek hnuah khan chuvang chuan an leh phurhna tur kha khawl kha kan la pe leh ta a, chu chuan anmahnina a special a kan zuk treatment kan zuk pe ni lovin an an hnathawh that avangin leh an an thawh thatna nana chuan an mamawh ang kha chu a theih chin chinah keini chuan ngaihtuah sak kha kan inhuam zel a ni. Nang leh i naute leh Zawlpui kut hnathawktute in thawh hona tur, in kal zelna turah duhsakna sang ber kan hlan chauh aw. Aw, keini pawh kan lawm e. Hei kan biak hma hmain heng lai vel ami hi an lo lei zo duak hman mai a, a dawrtu leh a nghaktu pawh kan kawm hman mumal lo a ni. E, thiante u kha, vawiin chu hral a va nuam awm ve. A inhral thei ve khawp mai vawiin chu. Zawrh turin nei tawh mang na nge kha? Aw tlem chu kan la nei hei. Cheng zah man vel nge hralh tawh ang in hralh hnem tawh em? E ka hrethiam rih lo hei. A nuam viau a ni maw vawiin kut chu? E vawiin ni ang reng hi ni se kan ti khawp mai. Ka pi kha eng nge i la nei nual em? Nei tam vak tawh lo, kan hralh zo tep tawh. In hralh a nuam viau lo vawiin chu kha? Aw nuam khawp mai. Nitin hi kut ni mai che va tha awm ve. Ni e, nitin mai hi ni se lang kan ti khawp mai. Ni e hei, heng lai an table ah hian a vum ther thur a, chuan tunah hi chuan a zo duak mai ni. I kha i va pawm nasa ve ka pu. Tel hnih 50 an ti a hei hi tel khat 30 tlawm ang reng khawp mai Aizawl atanga Biate lungphun a kal A han chawl haw ve a nih hi. Umm Biate atanga lo chhuk tlak an nia Aizawl pan tur hei a man hla khawp mai, a nuam khawp mai. Chuan ti hian khualzin vei vak pawh khan remchang chuan lah hian an lei nawk nawk mai a ni. Ka pi nang ni khawi tengei lo kal? New Serchhip. Chuan khain bazar tan dawn chauh a? Aw bazar tan dawn chauh. A tlawm em vawiina thil rawn pho chhuah hi? A ka la en tam vak lo zik lum ngawr ngawr ka en hrih. Ka pu kha zawrh tham in nei vak tawh nang e? E nei vak tawh lo hei tlem tawh khawp mai. E khai vawiin kut chu a hlawhtling a ni tiraw? E a ropui mup mup khawp mai hei a tih fo chi a ni kan zawng chang khawp ang kan lawm lutuk. Hei ka bulah hian Pu Manthanga Tochhawng HEO Headquarter nen kan han ding dun a, hei kut kan tiak ti tih dawn a, mipui pawhin han deuh tawh a ni. An hralhna tlangpui te leh eng emaw sawina hun kan pe ve teng Pu Mana aw. A lo awm e. Hei ni e, i thlai thar kut kan siam a, a hlawhtling khawp mai a. I vawinia kan hralh, hemi sawl atanga kan hralh ringawt a hi cheng nuaih khat leh singriat leh 7000 bawr a ni a. Hemi kha chhawngina an lak tur ang ho tel lo hian vawinia kan hralh ringawt a hi. Tin, chu bakah kut den chen hianin Horticulture i Serchhip Division leh Agriculture and Horticulture Farming Cooperative Society te nen tangkawp hianin Serchhip Hospital, Civil Hospital a tan hman atan hian pur puar fanah cheng 10,000 kan pe ve a ni. Chungte pawh chu hemi kut ina a rawn hrinchhuah pakhat ve a nia. Chungte chu ka han sawi lang ve lawk a nih chu. Serchhip thlaithar kut 2018 ah hian. Tlai dali dar nga vel thlengin nuai khat chhing riat sang sarih man vel an hralh ral bakah khar chhawngin an phulh liam tak zawng zawng hi cheng nuai li seng hnih sang ruk zanga vel nia chhut a ni a. Tichuan thlai thar kut March ni kua bika thlai thar atanga sum lut zawng zawng chu cheng nuai ruk sing khat sang thum zanga tihna a nih chu. Hmun khat leh zau khata Zoram thlai thar chhuah tamna ber tia chhal ngam hial tawh Serchhip Zawlpui zau atang hian kum 2016 atanga 2017 chhung pawh khan nuai 470 atanga nuai zanga bawr vel lai an lei chhuak thei a ni. 2017 atanga 2018 hi enge an an dawn hunin a la hrilh ang chu.